Chutia a u te thawm an hriat phak lek lek tawh lai chuan Chalbura mit de tha zet chuan an kal pel tawh kham pang kal thla zui lam kha a han thlek let zauh a. Kham pang inchhawr dawhna laia lunglian tak tak bawk khup kar thim ruihah chuan sele thluk vum lo dum nulh chu Chalbura chuan a zuk hmu ta mai a. Chu veleh tlan let kan ngai e. Hmar lama kham ko khuan ka mit a la riau mai ka ti, tih leh thawm dim si. Mahse chak zeta liam thlak chu a rual ta thuak a. Ralthanga leh lai te chuan an zui ve thuai a. Hmar lam kham pakhat an zuk en tawhna ngei kha khawthim rual chuan an zuk lut thleng ta a. Mahse hetia an han thlen thlak lai hian Sele hi a lo bo leh hmak tawh a, heti chung hian Chalbura hian a awmna lai ngei a kaina lai chu a zuk luh pawh ta a. Mahse a zuk hmuh hmasak berna lai khamchhawr dawh lunghmun hi a lo reh thuap mai a, a kai tanna lai lei dur deuh laiah te chuan a hniak thar hlak ngei chu a lo phut dep dup mai a. Mahse sawi tawngin amah tak hi khawiah nge a lo luh bo hman tih turin a pil bo hmiah mai a, a chhuak lam lah an tlan pah hian an zuk hmuh ngei an rin nen a thlawk bo ta emaw tih tura an hmu miah si lo hi mak an ti kher mai. Khawthim ruih tawh avang chuan hmun bial zau lah bih kual theih ni ta si lo chu an han nghak leh det a. Mahse hetia an han ngaihchan leh tak hnu pawh hian rawn lang ta nge ti lovin he sele hi a la reh vawng vawng mai a. Chutah meuh zawng pasal tha Ralthanga chuan Chalbura chu a rawn thlek zauh va, Ti tawh u khai, hei a lo lanna lai lah kan hriat leh tawh tho hi maw, i let leh phawt teh ang u khai. Naktuk thim ṭinah kan han luh chilh leh ang a, chutah meuh zawng khawiah a tlan hlat hmain kan nang tawh ngei awm e, a han ti sup a. Chalbura pawh chuan a rawtna chu a lo buk chilh zauh va, he mi hnu hian an buk lam bawk kha panin an let leh ta a. Mahse thui tak pawh an kal hma chuan an buk thleng chho rawk a inchhawng kham pang thim chho ruih hnuaia luite kawina laiah chuan thawm eng emaw tak a an ber chu tui chu a pal per ta vak a ni awm mang e tih tur chu a rawn ri suau va. Chalbur leh Ralthanga te chuan lungpui lian fe fe phen chu chuh pahin an silai te chu an han tin kawh nghal thuai a. Mahse pasal tha che rang Chalbura meuh pawhin a silai a tin kawh lai hian a tin zawn hman hmain Sele chu a rawn lang phet a vuai mai a. A rawn liam thlak thuak lai hian khawthim karah Ralthanga leh Laite inphenna lungpui pang lungthu tiat maia lian hi a rawn phin khawk ta hlawk mai a. Mahse hetia a rawn phin liam tlan tlang thla lai hi Chalbura chengrang au rawl chuan a um zui ta dawp mai a. Hetia Chalbura silai muin chak zeta a han zui zawk lai hian Sele hi luite kam lehlamah vawi khat chu a thu hniam zuk mai a. Mahse rei lovah a tlan zui leh thuak a, hetah meuh hi zawng Chalbura hian pasal tha ral thanga leh laia te a ngaihtuah lutuk hi an awmnaah a rawn zuang lut ta dawr mai a. Mahse anni pahnih hi an lo hliamna lutuk lo hlauh mai a. Heti chung hian lungpui pang a phin chilhnaah hian laia luvun chu kawi tiat laiin a lo khawk tun mai a. Helaia lu lah a thi nasa hle mai bawk nen buk lamah i liam chho phawt teh ang u khai. A kal kual duh dan mak tak tak mai hian ramchin a hriat zia a hril hle a. Khatia a rawn in chaw chana hnu kham pang kan zuk tin zawn lai khan helamah hian min lo leh chan a ni, a han ti sup a. Chalbura erawh a ngawl tawt ṭalh tawh a, mahse a kap hliam ngei tih hre chung hian Ralthanga thu hi a hnial hreh riau thung a, I rawt ang chuan puk lam chu pan phawt mai teh ang u tih leh laia lu thi hnuang mai thim zinga rawn en sak chu a rual leh ta a. Rei lova a diar chuan laia lu chu an han veh sak sawk sawk a, he mi hnu hian an buk lam pan chuan an chhuak chho ta a ni. Buk an han thlen dawn hnaih chuan Lalpa Hranghle leh Dengsata te ho chu an rawn tlan thla thuak thuak mai a. Anni ho hian Chalbura silai ri kha an hriat avangin an rawn phur nasa mai a. Mahse an han intawh hnua thil awm dan an han sawi leh hnu chuan Lalpa Hranghle chuan Laia chu enkawl thuai a tul thu rawn sawiin silai mu khat tal zawng a dawn tak ngei chu maw? A khawsak kual duh dan hi a danglam hle a, kan hetih lai hian min veh let dan lah a thiam. Fimkhur taka kan beih zawng a ngai ngei e, a han ti sup a. Chalbura lahin thim zingah pawh a len zia kha a lo ngaihtuah let roh roh mai a. Mahse a ṭan lak dan danglam leh fing ta lutuk mawlh khan a ngaih te chu a ti ṭha lo ve lek lek mai a. Tunah lah tui a pal per rual a, an tawmpil ṭhapna lai lah kha a rawn hmu hman tho tih hi a chiang em em tawh a. Hetah meuh hi chuan he sile hi an lo sawi hrang hle pawh kha a mawh lo ve, a ti rilru vawng vawng tawh a. Mahse mi hrang val hlauh nei teh chiam lo Chalburan a veh laklawh tawh a, he a tumna hi thulh leh tur chuan a tan a rilru la peng theitu hi awm theiin a hre tawh hauh lo a ni. Rei lovah an buk chu an han thleng a, buk mei an han nun leh hnu hian laia hliam te chu an han bawihsawm nak nak hlawm a. Amah lah chu a zuai raih mai a, laia hi a thisen a chhuah nual avangin chauhkhata chau lo chi pawh a ni mang tlat lo. Mak deuh mai chu Sele khan laia lu zawn kha a rawn melh zawn chap mai a, khatah chiah khan laia lu zawn lungpui thlam tiat dawn mai pang kha a rawn toh ta bur mai kha a ni a. Kha mi hnu khan khawthim karah hmun biru lam ngat kha a pan zui tlat mai bawk a. Mahse a bitum loh lama tawm chalhrum hlepa kha a cho zui ngam ta lo nge ni, chalbur a tawm lohna lamah ngei tlanna chang hi a hre riau mai a. Heti chung hian a cho loh val chalhrum hlepa hian a silai muin a rawn um zui hman ta tho mai a. Khatah chiah khan chiang takin a khawi lai emaw hi chu chalbur a silai mu hian a hliam ngei tih hi a chiang tlat bawk a. Mahse heti a hliam kawlh tawh hi a hlauhawm zual hle dawn tih hi Lalpa hrang hlei a mai ni lo, an vai hian an chiang tlang hle a. Zanriah chaw an han bawl peih thleng rawk chuan ral an rel zui leh ta a ni. Puar te chu an han delh rual a, chutah mipui chu alh hluah khawpa an chhem hnuah an Lalpa hrang hlei ho chuan ralpui an phir zawm leh ta a. An rawt dan chuan a tukah hi chuan an vaiin khan khatah kal an rawt a, hetia a hliam tawh vang hian a huhova an kalna lamah hian inhnaih taka awm erawh a tha dawn lo ve tih chu an rel dan a ni a. Hei mai bakah englai mai pawhin inphenna tha melh reng a ngai tih chu an sawi uar theuh a, hetia inphenna tur melh zel a ngaihna chhan hi he sele khawsak dan danglam lutuk vang hi a ni ber a. Chu mai bakah hlauh teh chiam a nei lo tih hi an man fak tawh a, hei hian pasal tha te meuh pawh a cho zam theih zia a pho lang viauin a lang tlat a ni. Leng hawn hun awm velah an han mu a, hetia an han mut chawlh hnu hian Laia chu a pang a ur deuh nge ni? Rei lovah chuan a rawn tawngvai ta bal bal mai a. Chalbura chu a han inperh tho at a, khupa pawh rang takin a rawn tho ve vut a. Chalbura tho ta phat chuan Mauthein luite tui chu a han chawi thuai a, chutah mei chu chhawm that leh pahin laia lu zut nan chuan tui chu a han lum nghal sawk sawk a. Mahse chutia mau theia a tuilum a han vil tan chauh tihah chuan khupa chuan ziau ṭuka rumin an buk thlang lam melh chuan a ke hma lamin lei a thai ta tur tur mai a. Chalbura chuan a silai mu sawh sa ngei mai chu a han chuh thuai a, he mi rual chiah hian a chhak lawka a u muhil lai chu a han au sap bawk a. Mahse hetia a u a auh lai hian khu a tlai ta hret nge ni? A sele kah hliam ngei mai kha a rawn lang thim nghal mup mai a, sele rawn phin tlang chho zel hian an hmeichhe chu a phin darh vek bakah an mutna laia hna an phah te chu a rawn vawrh leng nghal chum chum mai a. Mahse an meipui a phin laia Chalbura silai puak dap hian a tum chu a thelh tir ta deuh nge ni, tumah chu a phin fuh ta lo hlauh mai a. A tlan tlang chho zel hi khupala inhuai sen zet maiin zuang zuaih zuaih chungin a um chho nghal thuak mai a. Chutia khupa a tlan liam lai chuan Chalbura pawhin a silai chu buk tualah chuan a thlah lawp a. Hetia a silai a paih hnua a liam chhoh ve leh zawk lai hian a thal ngul lian zet hian a pu kut hi a lo ngai tawh hle nge ni, a pu kutah ngei chuan a kul nghal pum mai bawk a. Chutah an buk chak mual an pan chhoh zel lai chuan Lalpa Hranghlei te ho pawh an rawn tlan chak chho ve hle tawh a. Mahse chhim lam hmun chheng che zet zet an kai chhoh rak thlengin Sele hian Chalbura te unau hi a liamsan vawn vawn mai a. Heti chung hian khupa erawhin a um pha teuh thin hle a. Mahse khupa hi rampui changbawm, ramhrui leh hling hlir leia a inchap kawi nei nuaina lai a han tlan luh chinah chuan a tuan a fum ve deuh lo thei ta lo va. Chalbura pawhin a han ko thuai a, heta khupan a lo nghah lai hian khupa ke vel hi a khup thleng deuh thawiin thisen hlirin a lo bual vek tawh a. Mahse pasal tha rorum khupa hian a ke hliam te hi a ngai pawimawh lo hle a, tunah hian Sele hi a um phak hman teuh nen a hnung maia a unau pain a ngaihtuah hle tih a hriatthiam tlat avangin a ding mai chauh a ni a. Chutah an han inhmuh takah chuan muang zawkin an han veh chho leh a, kawr duk thuk pui pui lo awmna kha an han thlen tak avangin Sele thawm chu an ngaichang leh ta rih a. Mahse Sele hi a reh leh hmak tawh a, heti a reh tak daihah hi chuan Chalhrum hlepate unau pawh fimkhur zetin an tawlh chho leh ta hret hret a. Lalpa Hranghlei leh midangte pawh an rawn tlan thleng a, Heti an intawhkhawm hnu hian he sa zet hi zawng a chet dan a mak sak ta lua em aw? A enga pawh chu ni se, laia lah hei pang ur chung chungin a rawn tlan ve ta si a, kan heti takah hi chuan helai kan thlen chinah hian a thawm hi i ngaichang leh teh ang u khai, tiin an him tlanna tur ngaihtuah reng chung chuan rawtna a rawn siam ta a. He mi hnu hian kawr pakhat an hma maia lo kawruah chuan an han lut diak a, hetah hian hliam an awm leh awm loh te an inzawh hnuah khua nghah var tumin an tawm ta rih a ni. Khiangtlang Lalpa Hranghleh leh a kawite tawmna chu a thim mup mai a, helai kawr hi hmun hrang hrangah kawr zau tak tak leh thuk tak takin a rawn chhun pawh riah ruah a, Hei mai bakah kawrte hi a zau hlawmin hmun thenkhatah phei chuan Lalmual tiat dawn dawn hian a kaw hel hul a. Heng kawr chhuatah te hian ngawpui thing hnah leh a zar ro te, pat ek leh hnawl tawp te hi ban pil pilin a tling hnek hnuk vek a. Heti chung hian Lalpa Hranghlei leh a kawite hian heng lai kawr hi an tan a him tih an hre khiau thung a. Tunah hian he sele fing leh danglam tak hi a hliam a kawlh tawh hle avangin bihruk pah zel hi an tan a ngai tawh reng a. He mi piah lamah lah zan rei vang lai tak a la ni a, anni pasal tha paruk te tan hi chuan ngawpui chang kara hrui hnawk leh hling karah hian sele hliam kawlh zet hi basa ngam teh vak hi a ratthlak tih piah lam a ni tlat a ni. Lalpa Hranghle chuan hmu leh hmu lovin a naute ho chu a han thlek kual a, chutah muang changin an hma lamah chuan rawn luh pah chuan kan chet a rual ta lo kha kan thapui nen phahna ai a nih tak rih kha. He sele hi a kawlhna mai lo tih a lang reng a, kan heti takah hi chuan a liam zelna lam hi kan thi thlai zui a ngai dawn a ni. A chet dan hi a hrang ta hle a. Zanrei pawh sawi lova keini min rawn zawng leh ta ngat hian a huaisen zia lah a hril a ni. A enga pawh chu ni se helaiah hian khua hi nghak var ta phawt ilangin varṭianah a hnu hi kan bawh zui mai dawn nia a rawn ti ta a. Mahse chuti a rawtna anga an han tawm zui leh ṭhap lai chuan an tawmna kawr zawm chhuah lamah chuan thingṭang rah tliak thawm an han hria. He thawm hi an vaia an hriat chat avangin an che nghal phat hlawm a. Mahse Lalpa Hranghle chuan hmuiphunin chet lak a hun loh thu a rawn sawi sup a. Heti a han khap leh hlek pah hian kawr bangah te khan behchhan tha neiin inhriam te kha lek tawh u khai. Kawr te hi a zuan liam san hnuah khan a rawn leh luh a ni mai thei a. Ani khan kan awmna hi a rawn leh chhui leh a nih zawngin kawr bang belh hi kan tan a him ber awm e, a han ti leh a. Chu veleh an lalpa rawt ang chuan kawr pang thla te chu an han behchhan nghal sap sap a. Khupa pawh pasal tha takin tawmhmun remah ngei a pu lalpa Hranghlei ke bulah chuan a ding kun dah mai a. Mahse he thawm hi a rawn awm zui leh ta mai lova. A mit fim bik Chalbura leh Ralthanga te chuan thawm awmna lam chu enfiah tumin an veh phei ta a ni. Chalbura chuan a sira kal Ralthanga chu a han thlek zauh va, Khupa pawhin a pu Lalpa Hranghle te lam chu a lo chanpui bawk a. Lalpa Hranghle te lam hian anni ho hi hnung deuhah an rawn zui ve bawk a. Hetia thuang hnih anga kawr an zawh lai hian kawr chhuat takah kal lovin kawr bang bel deuh zelin an kal hlawm a. Rei lovah thawm awmna lai ngei kha an han thleng a, mahse helai kawr chhengchhe zetah hian thawm emaw amah emaw hi an va hmuin an va hre ta lem lo va. Mahse Chalbura thapui za zak tawh hian kawr peng hrang hrang chu zawh kual zel a duh riau mai a. He a ngaihtuahna ngei hi bawh zuiin khawchhak hawi hreta kawr chhovah chuan a silai lek vah chung chuan a chho thoh thoh zel a. A sirah pasal tha Ralthanga pawh a kal ve dah dah zel a. An hnung pen 30 awm vela hlaah an lalpa Hranghlei leh midangte pawh an rawn tawlh ve zel bawk a. Mahse an bitum pa hian inlar ta nge a rawn ti zui hauh lo mai a. Khawvar dawn thlenga an kual takah chuan kawr hmun pakhatah an han chawl leh ta rih a. Chalbura hriatnaah hian sele hi a awm hla lovin a lang riau mai a. He a hriatna tha zet leh danglam zet, a tete atanga hmelma te kara a khawsak tawhna avanga a neih sa tlat tawh hi Chalbura hian hman tangkai pawh a tum hle a ni. Khawchhak tlang dungah ni zung a rawn lang raih tawh a. Hmawngkai Ngawpui Lalpa pawh amah vehtute lakah hian pasal tha takin a la him zel rih a. Mahse pasal tha paruk te zinga pathum te hi an fin bakah an huaisen chung chuang hle a. Khaw tam takin lungthukim pasal tha te tia an sawi. Heng mite hian Hmawngkai Lalpa hi chhuah an tum tawh hauh lo tih hi an khawsa ziaah hian hriat hmaih rual a ni tawh lo. An tawmkhawmna kawr zau zet leh thuk tak mai. A ko chung tawp phei chu Mautlawnin a hawlh kai tawk vel awm e tih tur khawpa thukah chuan khaw rawn var tan tawh eng ruih pawh a rawn lut tan a. Mahse an awmna kawr hi chung lamah ngawpui chhah takin a khuh tho avangin hetia khaw var ni zungin a siam kawl eng ruih tawh hian a la bawh eng lutuk lo thung a. A hnu lawka ni a rawn chhuah tan tawh lai pawh chuan thimhlim bak chhe kai hun ang maiin a la thim chho ruih a. Lalpa Hranghle hian a naute hi an fimkhur ta lovang tih mawlh hi a hlau hle a. Chelbura erawhin an chhak lam chu veh chhoh leh a lo chak leh hle tawh a. A ngaihtuah ang ngei hian a u chuan ralpui rawn phiar lehin, Khai le, kawr chhak ta lam khi kan luh pawh lo lam zel kha a ni e. Thlang lam leh chhuah lam hi chu kan luh hneh hle tawh a. Tunah hian chhim chak hawi chho hi kan la zawh loh chinah khan awm ber chu a ni ta e. He kawr chho hi kan bih chho leh anga chhak deuhah khian kawr dangin a rawn luh pawh nia a lan avangin kawr peng hrang hrang khi a huhovin kan zawh zawm zel dawn a ni, a han ti leh sup a. Chutah an lalpa rawt ang chuan muangchang leh fimkhur zetin an han veh chho leh a. Lalpa Hranghleia'n a sawi ang ngeiin pen zahnih awm vela thuiah chuan tlak lam leh chhuah lamah kawr chu a lo peng leh ta hul mai a. Mahse chhimchak hawi zela kal chho zel hi zawh hmasak an rawt leh a, kawr lo zau chho leh telh telh tawh hi an luhkhung chho ta zel a. Kawr lo pen thluahna atang khan pen za lai an sawn chho leh tawh a. Chalbura leh a u Lalpa Hranghle te chuan a laiah khupa kal tirin hma an hruai ve tawh a. Chutah an kal zelna kawr chu patling hlam khat leh tang phel awm vela zauvin a lo zim leh ta thut a. Hetia a hma aia a zim takah hi chuan kawrpui zau em em mai. An hnung lam thla kawthla ruih ai khan a lo thuk zui ta bawk a. Chuta chinah chuan Lalpa Hranghle chuan Chalbura chu a han melh zauh a, Kawr sir tawn tawnah hian i kal leh teh ang khai. Khupa hi keiin ka han hruai hrang ang a, a inthlawk tawn zawnga kal hi a ngai dawnin a lang e, a han ti leh sup a. Chutia a uin an kal dan a rawn hrilh zo chauh tihah chuan Chalbura chu a ran a rang mang khengin a kun ta zauh mai a. Hetia a kun lai hian a silai pawh chu khubial luih khawpin a puak nghal dur mai bawk a. Chutia a silai a puah lai taka Lalpa Hranghle hawi chho zawk chuan an hma mai Mautlawn thum awm vela hla kawr chhuata an bitum lai ngei sele ṭhingṭhi rup lai chu a han hmu chiang ta hle a. Mahse a nau Chelbura silai mu avanga heti a ṭhingṭhit rup hnu lawk hian a lu chu lei hrula kun hniam chungin a rawn lim thla ta per per mai a. Chu veleh a silai chu Lalpa Hranghle chuan a han hmet puak ve leh dawp a, a silai a hmeh per avanga zuang leh zawk Sele hi an hnung maia rawn kal Ralthanga te ho pawhin an rawn hmu chiang ve hle tawh a. Mahse Hmawngkai pasal tha ropui nge nge? He Sele hi kawr chhuat vela hnawl hnawk zawng zawng pal leng darh ur ur khawp leh kawr chhuat lei dur leh lung thil vel leng darh phir si sung sung khawp a chak chuan a rawn duk thla leh ta per per mai a. Hetah meuh hi zawng pasal tha chalhrum hlepa thal fang chu a zawn zatin a thlawk chhuak zui zawt zawt mai a. Mahse pasal tha ropui Hmawngkai pasal tha rumra zet hian a tum hmun hi hliamna tak tak a nei tawh chung hian a la rawn tin zawn ngur tho mai a. Khupa pawh sele rawn tlanna lai zawnah chuan leihrulah ngur chhur chhur chungin a lo bawk hniam ve chiah bawk a. Rei lova Hmawngkai Lalpa ngei chu a rawn thleng thla ta ngei a. An lo awmna laia hnawl zawng zawng leh kawr chhuat lei thil darh chuai khawpa a rawn phin lai tak hian khupa chu chak lutuk tak maiin a kawh chhuak ve zawk mai a. Khupa han dawk chhuak hi sele ke hnung kaihzaah hian a bei chawt hian a hriat mai a. Hetia a kaihza thapui a han hap thawihna lamah hian khupa ngho hi a tan nghal chat avangin sele pawh hi tum khat chu a thu hniam zuk mai a. Mahse a tlan tlang thla hian kawr pang bela lo bet nghal vat. Lalpa hrang hle leh a naute ho hi a rawn la fuh lo hlauh mai a. Khupa pawh thlang deuh hleka sele tlan tlang chuan a thing thla ta hlauh bawk a. Mahse Hmawngkai Ngupui pasal tha hian Chalburan a kahna, a hnar kawn kaw pum mai leh a hmaa a kahna, a dar chung leh an Lalpa kahna te, Ralthanga leh midang ten thala an kahna avanga a ir hnuai hret thi hnuang chung chuan a rawn inher leh vut a. Heta a rawn thawh chhoh leh lai hian Chalbura chuan a thal fang te chu a duhna takah kah luh tawh ngei tumin hniam taka kun chungin a lo thlah zui leh ta mawlh mawlh mai a. Hetih lai hian a hmaa a kahna lamah khan a thal fang te chu a nghawng hnung lamah te chuan a bur fur tawh a. Heti chung hian Hmawngkai pasal tha hian thih chilh a tum nge ni? An vai hian a rawn vai hma chho leh ta per per mai a. Mahse an lo insan phekna lai atangin mau tlawn khat awm vela thui a rawn thlen tawh laia Chalbura thal fang sei zaih mai. Pawipa sam peh buk invuahna thal fang ngei mai thlawk thla leh zawk chuan a lu a lei buk lai hrawkhrawl tak chu a lo thil ta chat mai a. Midangte pawhin au that that chungin an thalfangte chu an lo thlah ve mawlh mawlh a. Mahse Chalbura thalfangin a hrawkhrawl a thil chiang em em mai hi Hmawngkai pasal tha rorum hian a dir ta ngang lo va. Heta Chalbura thalfang lut tawh avang hian a lu ropui em em mai chu kawr chhuatah chuan a lei vit zawnga a zawi thlak hnawk hnuah a ke hnung lam chu sang takah a invawrh ta uaih uaih mai a. Chutia a lu lamin engmah a hriat tawh miau loh avang chuan a tlan chak lai ni ta bawk si chu a letling zawngin a rawn inbin zui ta tual a. Heta a zangthal zawnga a rawn inbin thlak dup lai hian khupa pawhin a awr tak chu a lo hap leh reng tawh a. Heti a han tluk zangthal huang lai hian Chalhrum hlepa ngei chuan a thalfang dangte chu a han thlah leh mawlh mawlh a. Rem hre takin a lung zawn zelah a kah mawlh mawlh tawh avangin Chalhrum hlepa nge nge a ropui zia hian a u mai ni lo, an vai mai hian che chang mang lovin a siam thei hial mai a ni. Chalbura ding chhuak ta tham tham chuan Sele zangthal huang mai chu a la melh ngar mai a, midangte lah chuan mak an ti lua nge ni, Chalbura leh Sele tlu tal but but reng chu an entawn chhen tawh mai a. Khupa la in sela hrawkhrawl chu thi chhuak hawrh hawk hawk khawp a nasa chuan a chunga chuang chung chuan a seh bet ngur mai a. A unaupa in thalfang a va thiah chatna lai hi Sele hian a thih chhan ber tur a ni tih hi Khupa hian a hai lo hle tih hi a hriat hle a. Sele tal but but reng pawh hi a zuai zui hnawk a. Hetah meuh hi zawng Chalhrum hlepa ropuina chuan van a tawng ta. A zal chiang ta tih a han hriat veleh chuan Chalhrum hlepa ngei chuan Sele chu a han pan thuai a. Chutah a lu thle bur mai rap chung chuan Sele hla do chu a han cham ta vang vang mai a. Chu veleh a silai mu a lo sawh zawh sa leh chiah chu a u Lalpa Hranghle ngei chuan a rawn pe vut a. Hla do a han cham zawh leh rual chiah a, kawr khawk thla ruih ruih khawp a, Chalhrum hlepa chengrang au rawl a han puah khawk leh tak ruih ruih ah phei hi chuan Pasaltha Ralthanga phur ta lutuk chuan awm ngaihna a hre tawh ngang lo. Pasalṭha Ralthanga chuan a sam zial kilh behna dawh kilh chu a han phawi a, chutah a sam kir hram hrua mai chu puk luai khawpa a thin puk hnuah a silai lek chung chuan sele chungah chuan a rawn lawn buk ta luih mai a. Chutah khuang tum tiat maia liana mengku chungin sele lu ropui chung chuang zet chu a han bia a, chutah mit le lek lovin a kaptu Chalbura la ding vah chu a rawn melh leh ta ku mai a. Hetia sele lu leh Chalbura a thlek tawn vut vut lai hian Chalbura hmai si deuh thaw thaw chuan a en hnai tulh tulh mai a. A tawpah phei chuan rang tak tak maiin sele leh Chalbura hmel chu a han thlek chhawk ta zek zek mai a. Chutah meuh zawng amah lah nui duh der si lo. Lalpa hrang hle meuh pawh a pian tirh ata heti khawpa a nuih lai a la awm ngai lo ve tih tura nasain a rawn nui chhuak ta hawk hawk a. Lalpa hrang hle hi a nuih tam loh nen tun tum meuh hi zawng a pum dawm meuhin a nui kun tlawk tlawk ta mai a. Chutih lai chuan Dengsata te ho lah kawr khawrh rum rum khawpa nasa leh ring chuan an lo nui hluah hluah mai a. Chutah rei tawk fang an han nuih hnu chuan an nui reh lam tawhah Pasalṭha Ralthanga chu a hmai pakhat chauh lang thu chung chuan a rawn nui dir ve leh ta nget nget mai a. Chu ve leh an vai mai chuan an han nui zui leh nghek nghek a. A thawh hnihnaah hian amah Pasalṭha Ralthanga chuan a ri aiin a thli chhuak leh a chil per a tam mah awm e tih turin a thapui thawh meuhin chang a han tum ta leh nghal a. Chutah meuh zawng an hlim chuan hai hlim a tiat a, an lawmna la invan a tawng tak avangin Lusei pasalṭha paruk te hian pialral an tem lawk hial niin a hriat ta mai a. Ni lah a thleng sang hle tawh a, sele tlukna kawr thuk leh zau tak pawh hi a rawn eng zui ta ruih mai a. Chutah Lalpa Hranghleia chuan a nau Chalbura chu a han pan vut a, Ka nau, Harsatna te hian khing lehlam an nei ngai a, chu a khing lehlam tawngkai ngam lo khawpa mi dawi zet te chuan he khawvel hi lungngaihna a khat emaw an lo ti tawh thin. Nang erawhin chu harsatna khingpui, malsawmna leh hlimna tinrengin a vur chu i hmu thei a, chu a khingpui maltinsawmna khaw eng ngei chu tunah hian i ban kai ta e. Ka nau, i hmingthatna hian par a chhuang a, I hming thatna nem nghettu he mawngkai Lalpa lu ang renga ropui hi Lusei mite hian khawiah an hmu leh tawh ngai lovang tiin thufing zet leh ril tak mai hmang chuan a nau Chalbura ropuina chu a puang chhuak ta ngei a. Chu veleh midangte chuan Chalbura leh an Lalpa Hranghleite unau chu chhuang zetin an rawn en thap a. Chalbura nun bul tan dan lo hre vek tawhtu pasaltha Dengsata lawm lutuk hi a hnuk a ulh zawk hial mai. Dengsata mittui hnam sawk hian Chalbura a duhsak zia te, a fahrahna kawng bum bo tak a hriatpui zia te hi a hril chiang em em a. An Lalpa sawi ang tak khan tunah lah hrehawmna lehlam chiah a awm. Maltinsawmna hun ngei chuan Chalbura chu a rawn vur ta chiah reng a. He a rilru tha zet avang hian Dengsata hian a thianpa leh unaupa Chalbura hi malsawmna tinreng dawng turin a lo duhsak tawh thin ngei a. He hun hlimna vawr tawp hian Dengsata mittui hi a ko chhuak ta hial a ni. Ni a han tlang sang leh hret a. Mahse hetih lai hian an lawm phur hlim lutuk hian tawp chin a awm hlei thei tlat tawh lo. Lalpa hrang hle ber lahin sele hla do cham meuh chuan silai pawh vawi hnih lai a kap puak tawh a. Ralthanga lah chuti bawk, an vai mai chuan sele hla do chu an cham hial mai a. Khupa lahin a thiante khawsa zia hi a man thiam tih hriat takin a tlan kual zek zek reng mai a. Hetia tlan kual pah hian a pu Lalpa Hranghleia chu a nawr nuk nuk reng bawk a. Mahse chhun a kai tak lek lekah chuan Lalpa Hranghleia bera chu a han inngaihtuah harh vut a. Khaile naute u, kan hlim kan lawm hi mithi khawlawi tawh te pawhin an hre phak ta hial awm e ka ti. Kan buk lam lah rala awm a ni ta hial a, kan hetih takah chuan kan theih ang angin pakhat zawh tawk zelin ta ila a tha awm e. Kan buk lamah kan thiar thla zel ang a, chutah chuan tui lak a awlsam avangin a sa pawh hi kan ur nghal mai a ngai awm e. Ni tlak hma hian thiar zawh hman tum ilangin naktuk lamah zawng lam hnaiah kan inchhawp mai pawh a ngai awm e, a han ti a. Chutia an lalpa inrawtna a rawn neih takah chuan an han che nghal sap sap a. A zang vun chhah tha lai ngawt pawh hi hrat vun char phawruk lai daih vel tura hlai an han lip ta phawt mai a. Sapui sahleh thiam pasal tha Ralthanga ngei chuan, Khawi nge keiman ka han phaw hlawh teh ang khai? Nangni zawngin a ke te kha lo chelh ta ula, hlawm fel taka phawh loh hi zawngin sa a mawi duh ngai lo ve, tih leh amah ngeia zai chu a han rual ta a. Hetia a duh tawk maia a han che vel hi midangte chuan an lo thlir nui var var hlawm a. Mahse Sapuah Thang pasal tha ropui Ralthanga meuh zawng a chet a rang zui ta par par hle a. Chutah a vun an lihna hnu leh thing hnah an phah te chu an han chuan bel nual a. Chu mi chungah chuan pakhat te tea an zawh tawk tura phawh chu an han keuh vum ta hnuk mai a. Chutia an han keuh kim takah phei chuan a vum san zawng ngawt pawh patling awm chen dawn a ni ta mai a. Hetah meuh hi zawng Lalpa hrang hle hian an khawram hrulah an inchhawp hmasak mai a ngai dawnin a hre riau mai a. Chutah an thapui an han sawm khawm a. He mi hnu hian an vaiin vawi khat an kal hnuah an buk an zuk thlen ve leh tuk thuan an han bawl ta sawk sawk a. Hetia tuk thuan an bawl lai hian a thenin Selesa hi an lo han thiar leh a, chung ho an rawn let leh lai chuan tuk thuan chu an han bar zui ta sawk sawk a. Chutah an han kham fel a, hetah pawh hian puar pawh delh ruala chawl phal lovin sathiar chuan an buai zawm leh ta char char a. Mahse pasal tha the thaw an ni chung hian Mawngkai Lalpa sa meuh hi zawng an lo chai tawk lo nge ni? Khawthim dawnah an inthiar zo ta hram a. Chutia an han thlen kim pawh chuan mawngvawm ba phet takin chawl hlek lovin an han che zawm leh a. Mahse heti chung pawh hian an sa ur nen, bawm rang tah nen hna an ngah tak em avang hian he mi zan hian an buai tlaivar ta thak mai a ni. Chhin khat pawh an chhing ta lo chung chuan a ngai patin chet an la thei tho mai a. An hna hmasa ber atan Selesa te chu mi pakhat phurh tawk zelin bawm rangah an han vawm lut ta mawlh mawlh mai a. Hetia an vawm khah zel hi Dengsata leh Pasaltha Ralthanga ten an lo hmerh phui zel a. Mahse hetah pawh hian an chet a rual teh nen bawmrang 24 lai mai an han vawm khah meuh chuan tukthuan ei hun pelh lam a lo ni ta hial a. Chutah tukthuan chu an han bawl leh sawk sawk a, a kaw chhung leh a tihlawm tha chhum pawlh leh Luseipa buhchang rum thil thah mai an han khah chilh zui leh zet hi zawng Pasaltha Ralthanga bawk chu a awm hle hle thei leh ta ngang lo. A dan pangngai tein Selekhel invuahna a ruhkawl bawk lian zet mai thukphum hmin hmui chuk mai chu a han khel ri leh ta bep bep mai a. Ṭan a han la tak tak meuh hi zawng a ṭang bawk nge ni? Thuthluang duai chungin a ke zungpui pahnih bial hmum mai te chu a han insual tir vir leh ta mep mep mai a. Chutah a dan pangngai tein a kut vei lama a saruh ken chu a kut dinglam chuan a han phih thla leh lawp a. Khati hrim kha zawngin ke inkhel tur ka chang ve nang maw? Thiante pumpui fan ai chuan ka pumpui a puar a fan chuan a tawk e, i ti leh ta emaw ni? a han ti bul zui leh ta hmuk mai a. Chutah saruh chu a kut ding lama lek chung chuan nui vun chungin a han khel vir leh ta mep mep mai a. Heti a han khel leh fe hnu hian rum taka mengin a kut ding lama a saruh ken chu a kut vei lam chuan a han phih thla leh ta lawp mai a. Chutah meuh zawng an lalpa Hranghle nuih za ta lutuk chuan a chaw bar thulh meuh chuan a pasal tha chhuan Ralthanga chu a han thlek leh a. Heti an lalpain a thlek reng lai hian nau rual tlei tham ngawt tura lian chawtlang chu Ralthanga chuan a han bar zui leh ta mai a. Chutah meuh phei chuan an vai mai chuan an nui khawk leh ta ruih ruih a. Hetia an naute ho an nuih lai hian a ni, Ralthanga erawh chuan a ke zungpui pahnih chu saruh khel chung chuan a la insual tir mep mep reng mai a. Chutah an han kham tak sang sang hnu chuan a pumpui tlang chhah lai lian zet mai chu a han ban leh a. Hetia a han ban pah hian a kut lehlamin a saruh ken lai chu a la khel ri bep bep mai bawk a. Chutah sile pumpui chhah hmin zawr zan mai chu saruh bawk lai tuam nan chuan a han hmang a, hnuai lam atanga a han hma chho zui leh zet hi zawng dul thuarna ur khawpa nuih loh theih a ni leh ta ngang lo. Pasalṭha Ralthanga hi padung sang ni lem lo mah se a pumraw lian danglam tak avang hian chaw pawh a heh hle a. Hei mai bakah khawkhat sa heh tih takah sa hian a lung a len ber mai a. Pasalṭha Ralthanga bula sa han ei ngat hi zawng ei tam a awl e, an lo ti ṭhin reng a. Tun ṭumah pawh hian a hnung dawltu-ah a rawn ṭang leh ta ngei a ni. Tukṭhuan an han kham tlan takah chuan Lalpa leh Pasalṭha Ralthanga te chuan ro an han rel a. Chuti khawpa tam Selesa zozai te chu an khawram chinah chhawp mai an rawt ta a. He an rawtna ang hian a thawh khatna chu an han kalpui ta phawt a. An khawkhan chin chiah an zuk luh thlen lai chuan ni pawh khawthlangah a lo her deuh bai tawh a. Heta an thlen chinah hian sa chu him taka a awm theih nan hmun khatah a bawm chawp chuan mau phelin an kaih kul hnan vek a, he mi hnu hian chak takin an let leh ta a. Mahse hmawngkai ngawpui hnuaia an buk hi a hnai lutuk lo bawk nen a vawi hnihna an han thlen leh lai chuan khua chu a rawn thim hman ta tlat mai a. Zan lamah pawh thathlah lova thir an rawt leh ta a. An phur zui tak zelah hi chuan zanlaiah an thir zo ta hram a, han thir zawh hram hnu hian an khawram chin chi ah hian riahhmun an han sual leh hram a. Mahse mahni khawram valh lut an nih tawh miau avangin an phur a tla rual zui ta hle a, hemi zan pawh hi an mu tam lo viau a ni. A tuk var ṭiana an han tho chhuak meuh zawng an zang khai ta hle a, heta an han thawh phat hian Lalpa Hranghleia chuan, Khai le, kan chet a rual, kan thalak lah a khauh tawk alawm maw? Hei, kan khawram valh kan lut ta tho bawk a, khawnge sele ir chhah lai ngei kha i han nghawrh hmin leh teh ang u khai, a han ti a. An Lalpa thurel ang chuan sele irno chhah lai chu mau thei tam fe ah an han chhum leh ta thluah a. Pasalṭha Ralthanga pawhin a ruh kawl lian lian chu a lo thuk phum hmui leh chuk tawh a. Rei lovah tukṭhuan chu an han ei leh a, hem duh tawk maia an han inbar puar leh meuh hi zawng an chet a zang leh vah tawh a. Chutah Lalpa Hranghle ngei chuan ro a han rel a, a rorel danah chuan Laia leh Hrang Ava te chu lam kal tura a tih hnuah Saphur atan hian an khawpa ho zawng zawng te chu lam kim vek turin a chah nghal a. Hei mai bakah hmeithai pachhiate chan tur phurh kep tur hian an leina hnai te chu pahnih thawk turin a chah bawk a. Chhung tinin hrang khat lek lek tala inchansem hi malsawm tinzawnna ai a ni ngai e, a ti hmiah mai a. He a rorel dan ropui zet hian a nau Chalbura pawh a ti lawm hle a, an lalpa hrang hle meuh hi zawng rawl thar a nih ata tawh a sakah reng reng semral titih zel mai mi a nihna hi a nau Chalbura pawh hian a entawn riau tawh a ni. Khua a rawn tlai lam a, hetia ni a her bawi takah hi chuan Khiangtlang khawpa hote chu an rawn thleng ta rup mai a. Chutah meuh zawng Chalbura sele lu chu ropui hi an ti em em mai a, anni ho hian hetiang renga sele chal leh a sa tam hi an la hmuh ngai loh avangin an en ning thei ngang lo. A lu bawr ngawt pawh chu patling panga vel chuan an han chawi chhin a, hetia an han chawi lai hian a la khin deuh nge ni? A khai, lam hla kal tura zawn ni ta ila zawng thapui a sai mai dawn e ka ti. Diltlang pasal tha te, Khanṭhiang pasal tha te leh Bawnglen khaw pasal tha te kah sele te kha sele chal tia sawi an nih avangin an hming a len phah hle a, Kha vang khan kei ngei pawh hian khualpang zin pahin heng sele lu pathum te hi ka lo hmu ve tawh a ni. Marawh chu kan pasal tha Chalbura sele hi chungte ai chuan a chal hle a, a ki sei zawng pawh hi khap laiin a la sei e, tiin an zinga pa pakhat Pu Lawithanga chuan hahipin a hrilh fak hawt mai a. Chutah bawmrang te chu hmun khatah an han thet a, Hetia hnahthial tam fe an han phah hnua an han chhun khawm hnuah zet hi zawng a sarep fip tawh ngawt pawh hi tam an ti em em mai a. Chutia an han chap darh dul mai chu pa hote tan chan khat zela siam tur chuan Lalpa Hranghle leh Ralthanga te chuan an han thut chilh a. Hetah hian an khua in 70% zat chia an cheh hnuah chung cheh hrang hrangah te chuan an han sem sawm leh ta a. Chutih lai chuan a kaptu chan tak ngial pawh vawm hrang duh lo, Chalbura chu a hlim zual hle a. Chalbura hian fahrah taka a sa lak ve te pawh chhuh a lo nih fo lai te kha hriain retheihna dinhmun a hriat chianna hian a sa kah ropui tak hi rethei te tan a ui loh zia te a ti lang chiang hle a. Chutah Lalpa Hranghlei leh Pasalṭha Ralthanga te chuan an han vawm kual zui ngat ngat a. Hetia kut awl lo leka an vawm kual fe hnu hian naurual chawfak hunah an vawm zo ta hram a. Chutia an han enkual leh lai chuan chhungtin chan tur chu a lo tam hle mai a, chhungkaw rual tak pawhin vawi thum vawi li lai an duh tawka an ei khawp tur zana tam a lo ni theuh mai a. Chutah meuh zawng pa ho te chu an lawm a kim hle a, a kaptu chalbur mai bakah an lalpa Hranghlei rilru tha lutuk hi chawimawi loh zawng har an ti leh ta hle a. Hun an ngah tawh lo tih hriain chan khat zel te chu anmahni bawm rang tah thevah chuan an han vawm lut sup sup a. Kal ve thei lo te tana an kep te pawh felfai takin bawm rangah an khung sak ta diam a. Chu mi hnu chuan Lalpa Hranghlei chu lungpui pakhat chungah a han ding vuah a, a bulah chuan khupa lah a kai chho ve thurh bawk a. Heta a rawn din lan vah lai hian eng thu thu emaw te sawiin an kal dan tur te han sawi leh a, hetia a rorel dan a sawi zawh hnu hian an khaw lam chu an pan zui ta a ni. Khawthlang tlang dung dum pawl ruih chung zawnah sukchen velah ni a ding vuah a, he favang tlai lam khaw nuam zetah hian Khiangtlang khua te hian thuruk hlimawm tak an hria nge ni? A hun hmain kawtchhuah lamah an phu lui lui tawh mai a. Lalnu Dartleipui pawhin intihul deuh tawh fahranin Chalbura fapa chu a pawnu hnap mai a. A bulah Parchhingpui lah Laltei leh Ngurhlei te kaiin a ding nu zam mai a. Mahse anni ho hi chuan an duh tak te rawn thlen hma hi chuan Lal inluhkapuiah chuan an la nghak fan a. An bul velah lah mualkil te chu an nupui te nen an zi hut hut tawh mai a. Chutih lai chuan nula te leh tlangval rual zawng zawng te lah tualah an zi hut hut mai a. An karah hian naupang rual zawng zawng te leh tar te, nutling te chu an zi hut hut mai bawk a. Reilova lungdawhah chuan an khawpa hmahruaitute chu an rawn lang ta ngei a. Mahse hetih lai hian tlang clear thawm an hriat hma chuan an la insum hram hram hlawm a. Reilova Lalpa Hranghlei te, Chalbura te leh Ralthanga te ho chu an rawn lang ta ngei a. Anni pathum hnungah hian pa ho te chu an rawn lang nghal sup sup mai bawk a. Chutah Chalbura ngei chuan a silai chu van lama tin chungin Sele hla do chu a han cham vang vang a, chu mi hnuah a han kap puak ta dur mai a. Chu veleh Lalpa Hranghlei leh Pasalṭha Ralthangte chuan silai an rawn kap puak ve leh dur dur a. Hetah meuh hi zawng a khawnaw chuan lungdawh pan chuan an tlan ta ruih ruih a, he an hun tawn ropui zet hian tu pawh mai chu hai hlim tiat tiatin a chawk hlim a ni ta ber mai a. Hetih lai hian pa hotel ah Lalmual lam panin an bawm rang phurh nen an lam lut luih luih mai a. A lai velah chuan Sele lu ropui chung chuang chu tlangval hote chuan an sep kang vuh vuh mai a. Chutah meuh zawng pasal tha Ralthanga awm ngaihna hre leh ta lo chuan mual lai lam pana lam lut luih luih pa hote chu a tlan khalh leh ta zuk a. Hetia hma a zuk hruai ve leh hian mawngkai ngawpui hnuaia sele an kah dan vel nun chan kha a han zirin hmun tin mai tin kual chuan a han veh kual ta vel a. Chutah meuh zawng insum zo lova rawn tlan chhuak ve Lalnu Dartleipuii, a pasal duh tak Lalpa Hranghle awm hlaipui mai nghenga ding chai chai lai meuh pawh chu a nui ta har har mai a. Chutih lai chuan Parchhingpui lah Chalbura sirah an u Lalpa Hranghle fapa ngur hle kai chungin a nui sen sen reng mai a. An pasal tha thawmna Ralthanga che vel zet hi zawng an lawm tlang tih loh rual a ni lo. Lalpa Hranghle chuan a nupui duh tak Dartleipuiin a hmathlak a nau Chalbura fapa Chalhleia chu a han piai zuk a. Hetia a pain a han piai lai hian Chalhleia lah hian nui ver ver chungin a nu Dartleipui awmah chuan a hmai a han thuk ru vei kuk kuk thin a. Tleirual chhuak ve lek lek tawh Laltei lahin a pa chu a rawn zawng hmu chat a, ani hian a nu Parchhingpui hnenah a nau ngur hle lah a hnuchhiah daih avangin a pa lakah hian a pangchang thar ve em em mai a. Chu veleh a pa Hranghleia chuan a fanu Laltei nui hmel mawi lutuk tak mai chu a han bih run a, I nu siar i ni e, ka chhuang ta lutuk ang che tih hi ka hlau hlel lo ve, Chemte, tih leh kuah chu a han rual thuk a. Hetih lai hian Lalmuala lah chuan Pasalṭha Ralthanga che vel chu nui hluah hluah chungin khaw mipuite chuan an lo la bawr luih luih reng a. Hetih chhung hian Lalpa Hranghlei leh Chalburte unau Bil hian an nupui fanau te hi Lal inah an luhpui ta then a. Hemi hnu hian tuala Selelu mipui ten an chaih leh fe lai hi an han thlir leh rih a, hetia an la chaih luih luih lai hian Dengsa ta te, Ralthanga leh Laia te leh Hrangava te ho pawh an Lalpa in lamah chuan an rawn kai ve ta a. Hetia Lal inchhung an rawn kai kim hnu hian Lalpa Hranghlei leh a kawite chu Mualkil te chuan hahzu an han zuk nghal thuai a. Hetia an han hahdam hnu hian Lalpa Hranghleia chuan a luhkapui chu a pan ta a ni. An Lalpa Hranghlei rawn chhuak chu Selilu chaia la vir hut hut reng a khaw mipuite chuan an lo thlir nghal thup a. Chutah Lalpa Hranghleia kai deuh phalh tawh chuan a vaibel chu la thlain, Khai le, khua leh tuite u, kan phur a rual em aw? Hei le, khaw dang pasal tha ten kha chen an lo pheh hleih theih loh sa ropui tak mai chu kan phet thlu ta hlauh mai a, hei hi kan theih bik vang erawh a ni hran lo ve. He hun hian kan pasal tha te ropuina erawh a hrilh a, kan hun tawn hlim awm zet hian khaw inlungrual kan nihna lah a pho lang teh kel e, a han ti a. Tuala mipui tlim hmur te chu van karak zawngin danglang khawpa uarin an han au su leh ta dulh dulh a. An Lalpa leh Chalburte unau hian Selesa lah chan inzatin an sem vek tih hi an hre chiang tawh bawk nen, hetiang renga Lal chhungkaw tha hi awm theia an hriat tawh lohna hian an thinlung a hneh tak meuh meuh va. Chutah Lalpa Hranghleia chuan a rawn sawi zawm leh a, hetah hian an khua hi ṭantlan a pawimawh thu te, heng an pasal ṭha te bakah amah ngei pawh hi a la tar hun a awm ve ngei dawn avangin chung hun atan chuan pasal ṭha ni tura an fate chu chher hriam vek tur tein a rawn fuih leh ta a. Hetah meuh phei hi chuan nu leh pa te chuan an fate an chher hriamna kawnga an mawh chu an hlen ngei tur a ni tih rilru puiin an au leh ta ruih ruih a. He mi hnu hian Sele lu chu nu ber Chawngi chuan a then hnuah Lalpa Hranghlei inah chuan an la lut hmasa ta ber a ni. Tunah meuh zawng Pasalṭha Chalbur tan ram lama thang chhuah nihna chu a chiang tluk a ni ta a. Mahse a u Lalpa Hranghlei rilru ang pumi Chalbura hian sai a kah leh hma chuan Thangchhuahpa nih chu a hlen lovah a ngai fan a. Hei erawh thil harsa a ni leh zual ang tih hi a ngaihdan a ni a, na vanglai hun hi Thangchhuahpa ni lovin a liam ve thei reng tih pawh hi a hre khiau reng a. An khawpa ho te leh an pu Lalpa Ngurkhama te phei chuan zau dawh turin an nawr ve fo tawh a. Hei bakah kawk vahai pawh phun ve tawh turin an ti fo bawk a. Hetia pu ber rilruah thang a chhuah ta tih a lan tlat takah hian a pi pawhin thang chhuah diar te a tah sak a. A chang leh pu ber hnenah chuan nang leh kei hi kan kum bih a tam tawh tih hi tlang hriat a ni a. Kan tute pahnih hian kan dam chhung hian thang an chhuah tih hi chiang tawh. Tunah meuh phei chuan Taite lah i chher hriam tawh a, ani hian kan lalna tlang hi a la thut ngei dawn tih lah a chhian tawh vang hian he hun ropui hi hmuh ka duh a ni, titein a nawr ve nak nak thin a. Hetih lai hian Darkleipui nau mipa leh hmeichhia an awmpui tak te lah hi an nula tlangval tawh a, Lalnuin a sawi ang tak hian anni hi tute ang tak takin an en tawh bawk nen. Dartleipui nau mipa hi Lalpa Ngurkhama hian a tlang chang mai turin a hual fel diam tawh a. Anni unau lah in he an pu thuruk hi an hnial tang tang thung a. Dartleipui te unau zinga a naupang ber Chalte hian a pu lalna hi chan a duh loh hle a. Hei hi a chhan ber lah hriat sa, a pu khua hi a awp tha ve tawk thei lovang tih hi a hlau hle a. Chu a chhapah an pi leh pute thla zar hnuaia awm hi an lungmuanna ber a nih avangin an pi leh pute hian tar lam an nih tawh thu an sawi pawh hian an ni unau lungngai hi an tap lo chauh zel mai a. Mahse a pu hian Chalte hi lal ni ngei turin a zuat tlat a, hei vang hian he a thu rolum hi Hranghlei te pawh a hrilh lawk diam tawh a. Heta chinah hi chuan Chalte hi lal nihna kawnga pawimawh leh a mawh tur te pawh zirtir a ni chho thuai a. Heti chung hian ani Chalte hi chuan a pu hi a dam chhung chuan lal nihna mawh lak hi a duh chuang hauh lo a ni. Hun a kal ve zel a, heti an vanglai a thlen hle tawh lai hian Chalbura pawhin sa na nana zawng a la nasa leh ta hle a. Lalpa Hranghle la inthang a chhuah nawn teuh tawh hle mai a, Lalpa Hranghle leh Chalbura te, Ralthanga te pathum inkawp hian khupa an neih bawk avang hian an che na hle ringawt mai a. Chalbura la inhmawng kai Lalpa a kah hi a hming thanpui vet vet hle a. Heng avang te hian khiang tlangah pawh khual pem an ngah zui leh ta hle mai a. Mahse Lalfing tih takah Lalpa hrang hle hian a khua a rawn pem chhungkua te hi an khaw hlui lama an khawsak dan a chhui ru chat zel a. Hetiang hian an khaw lamah pawh chhungkaw pangngai tak te chauh hi a khaw mi leh sa ah hian a duh a ni ber mai. Tukhat chu a fapa ni khaw hre tawh zet Chalhleia sazu kaw lai lai chu a rawn tlan haw phat mai a. Chalhleia hian inhnuaiah sazu kaw bel deuh tak mai a hmuh chu thahnem ngai zetin leilung a lantir ata a lai ngat ngat reng a. Heti a rawn tlan luh phat lai hian a pa Chalbura lahin a lo ngaihven thuai a. Mahse thil danglam teh chiam sawi ta lo chuan an khawtlang aupa rawn tlan thlak thu chu Chalhleia chuan a pa chu hrilh lawk a rawn tum a lo ni a. Rei lova an khawtlang aupa Pu Nghara chu a rawn lut thuai a. Zawi sapin tlang aupa hian a u Lalpa Hranghleia'n amah chu a koh thu a rawn hrilh ta a. Tukṭhuan bar hun dawn dawn tawhah a uin a rawn ko chu Chalbura chuan mak a ti hle a. Tunah hian an khaw lo zaupuiah chap an rawh fim hlawt a nih avangin lo lama liam thuai a duh teh nen a uin a rawn ko thut hi mak a ti deuh a ni ber a. Mahse a hawi hai deuh riau lai hian Parchhingpui chuan a rawn melh ralh a, Ka u hi zawng a thu lah hnial mi ah ruat chi a ni ngai lo. Han kal ta phawt la, tukṭhuan ei te zawng hmanhmawh a ngai hleinem Taite pa a lo ti ve bawk a. Chutia nu berin a lo nawr ve tak deuhah chuan Chalbura pawh an tlangau pa zui chuan a liam ve thuai a. Hetia an chhuah hnu hian Parchhingpui ngaih tha chiah lo chuan a thlek zui zauh bawk a. Hetia a nu hawi her danglam ta deuh zauh hi Chalhle lahin a lo man nghal chat a, a nu bulah chuan a tap zui ta reng a. Chalburan a u Lalpa Hranghle in a han lut hlawt chu a u chu a lo meng tur khuih mai a. Heti a u thinrim meng sau sen rum mai hi Chalbura chuan a laka thinrimah a ngai deuh nge ni? A han lut hlawt pawh chu a u hauh inring sa tak chuan a ngawi zui ran mai a. Mahse a u hian a han hauhna chhan tur awm ang a hre lo hle a. Heti chung hian a u thupui lak kai tur chu a ngaichang zui ta rih a. Mahse a rin loh takin a u Lalpa Hranghle chuan a rawn melh zuk a, chutah a vaibel dawn thial deuh salh pah chuan hei chen kan khawsak a tluang, leido lah kan neih lohna chin pawh va hre ta mang suh i. Marawh chu hei kan lo zaupui fem a, lo hmun zuk sa ta pu chhun leng a lo va vah tuten emaw sedai an rawn theu ta tlat mai a, Chu an sedai theu chu nitin an rawn sawn tawlh tak zel hnuah nimin lam khan Pu Lenga lo vau mawng kang fim chin chil chhak phak a thuiah chuan sedai chu a rawn insawn lut ta tlat mai a. Kan heti lai hian khu kan lo ram tuk lah khu kan khawram valh chhung ngei. Zaupui mawnga luite luang lah kan ta chei sa a nih kumkhua avangin khulai kan hal fai sa khu khawthlang lama kan khawri Laldar Ruma khuate khuan an rawn hauh ngawt a thiang hauh lo mai e. Kha chenah ramval inri fel tak neiin kan lo khawsa ho tawh ngai a, ani Pu Chhuna lo khu a bing ta deuh bawk nen Zaupui hnuaia luite khu kan valh chhung a nih chu a chhap a, khu luite piah lam mual hnih lai inzar pharh tawpah khuan khua vang ramri khamsa a awm reng a ni. Khu khua vang ramri khamsa khu Laldar Ruma nen hian kan lo en fel tawh ngei a, Ani pawhin hei ngei hi kan inrina lai tur khua vangte siam sa ngei chu a nih tak hi tiin thu tha kan zui ngei kha a ni a. Marawh chu hei kan kumina zaupui rawh fim sa hial an rawn chuh a, chu chu a tihchhin nan sedai an rawn tun luh tak hial khu a rawn ti khur ta dut mai a. Chutah meuh zawng chalhrum hlepa thinrim chu a khur thei hial mai a. Tunah phei hi chuan a hming koh fapa ngat awi tlei tawh patling a nihna rilru nen A vanglai tak hmang lai a nih bawkna te chuan a rilru rorumna te chu a rawn ti ngawl tawt leh ta hle mai a. Hetih rual hian a rilruah lah a thang chhuah nasa lam buaipui aiin ral thah sak sak chakna lah a rawn nei lian leh phut a. Chu a rilru zui chiah chuan a u chu chhangin a lo nih dawn tak chu maw ka u? Ngawi tak rawh khai. Ani Pu Chhuna lovah chuan kei ka han feh anga Anni chhungkua erawh fe lo turin kan tlangau pa hian lo va kam thawt teh se, a ti chang ta rat mai a. Mahse an thu hi tumah vakin an la hriat loh thu te, a mualkil te chauh a la hrilh thu te chu a u chuan a rawn sawi leh a. Chelbura hian a mal nawr hmasa ngei dawn tih erawh Lalpa Hranghlei hian a hre chiang viau a ni. Lalpa Hranghleia chuan a nau Chalbura chu a han thlek leh vut a, Nangmah mai zawngin zuk kal mai lo ve ka nau. Pasalṭha Ralthanga hi ka han kam thawt ve leh ang a, ani nen hian kan khawram valh chin ri khu zuk en fel ula a ṭha ang e. Chuti lo zawng Laldar Ruma khua khulaia an ram valh rawn sawntute khu an lo inpun ru thei riauin ka hre mai a, Chuti ni lo se an sedai rawn hungna pawh khu an rawn sawn hmanin ka ring lo ve, a han ti leh a. Mahse Chalbura chuan a u chu amah ring tawk tur chuan a han hrilh sap a. Chu mi hnu chuan hnai zawkah a u chu a han en leh a. Lalchhungkua chuan kan ram chin hauh tur hian theihna kan nei tur a ni e. A engamah hmaa midang rawih kual hi tul ka ti lova, keimah ngei hian kan khawram valh chin chu ka zuk rin dawn a ni. He mi hnu lamah buaina kan tawk a nih taka leh kan unau hian sawi fel kan tum leh ang a, chutah chuan thu tha zui zawnga kan la kai thei lo a nih taka leh kan khaw mite chu kan pun chauh vang chu le, a rawn ti leh ta sap mai a. Chutah meuh zawng Lalpa Hranghlei chuan a nau Chalbura thisen chu a lum tawk ta hle tih a hre chiang hle a. Chu mai bakah Chalburan a sawi ang ngei hian an la tawn ngai lo. Ramri chungchanga an buainaah hian midang an pun nghal ngawt zawngin anni Lalchhungkaw mualphona hi a lan theihna lai a awm ve riauin a hre ve ta a. An tlangau pa chu a nau Chalbura duh ang ngei chuan a han tir a. Helai ram buai laia lo hmun tuktu Pu Chhuna chu ni thum chhung atan amah leh a chhungte chu lo zu feh lo tura hrilh turin a tir ta a ni.